nik le bialnu Julie te chuan Julie kumsom ni palina pian cham lomin camping trip an kala an thian thaber te pani in ngai zong ve tho Trevor le Amanda te an lo tel ve bok nik le Trevor hi software company pakhata thok du ni in product sang an zuar thina an hnathawna hian kaisan wat chu an du thu samani an thian ho chuan hlim takin hunan manga meilum ai pa in thla te an la hova an hlim tlang hle hemi nu hian nik le Julie te chu spot nuam taka anom fala Julin thil poimo deuh hril tur cheka nei ati mol lai chuan nikan lo ti buain thinal tak a birthday present atan apea du sak le duat takin ortir Julie chuan New Year ka photographer master degree zirchhun zoma du thu shila nikan art gallery I hongdon nia kapuyang che tina shil chutia an mahun an soidun mol lai chuan nik phone na ron ria a phone chu changin an office a meeting poimo taka kal turin an lo ti ni Julin voin te chu kan ni poimo ania chu ba ka pian chamani bok tin nik chu kal lo turin angena ma se nik chuan lo hnialin kal nge ya duwa a chan chu kaisa na hun rem chang a mulaya amak ti chiat chu adu lo wang ani an office a hian an thopui kaisan bei sei ve reng Dave lo om ve in ani nen hian kong eng kima anin ema chu meeting a kal aduna chan pakhat ani bok an thian ho chu anin khal hota a motor chunga Julin nik chu a meeting na tura du sakna hlanin a fop zawa hun hlimom tak an man laia an hota thut chu a thian pa Trevor angai dan ani chia lo nik chu a phun khum dewa nikan Dave hi kei ain akai sang ma satura ni lo ala tifan motor seat nuwa chuan Trevor le Amanda te chu an lo in fop ve a Julin a seat belt then chu phelin an thla alak saka nik po a me sak ve nge chu ti lai chuan an chuan na motor ke pakhat chu ron puakin thui tak an tola kong lai taka an ding konga chuan motor lian tak an lampana chak taka ron tlanin nik te chuan na kar kong laia loading reng an mu chuan a thei to pa ti din atuma nik chu chi ai boin motor lian an lampana ron tlan chu halo en vung mai motor ti nun atum le nu a ma se an tlan chua main an chuan na chu na takin aron suman ta thawani nik chu damdoi ina hliam na tak tuarin oma anu Catherine in halo ompui maktak mai hian aron khur chuak le chor thina nurse ho ron tlan watin anu chuan mangchetak takin tunma tangin alo ti buai fo to lom tin nik chu duat takin a chula are vele mai bok ni khoselawar rei takaum nu chuan nik aron har chuak hlola anu bula khonge Julie le ka thian te khan om atiwat Catherine in ama chia adam chua thu alo shila athil hriat chu oi har tin nik alung chle chumi nu chuan nik chu lo tha chuakin damdoi in a chua sana Julie le a thian te nen lim taka an hun man dan te angai tua chuak le thin Julie nen anom na hmuna khana vakala a thipek kha a hnut chiani zan khat chu anu na rong khola nikan a chang du lo message a hnut chia rama anu chuan in che chulna ilu iso kha haladam chiang lova indim hle angche tin voice message angai thak nu chuan Julie nen an thalak kha ain vonga ngun taka enin thalak te chu an chetlatin a hria aluron na thutin aum na pindan te chu a cheloi loya thalak chuata ati tlak nu chuan are vele mai bok nik chu office savakala an thopui pa te tan dei fan a mu du thu alo thila an che chulwanga hun rei tak na azom theilo chungin Dave hi vice president ta halo kai sang manani Dave chuan na tam tak tho tur anei thu le hun rei taka cholwangin a ma aina sa a company mason nan bei turin a shil
hemi hnu hian nikan investor han thopui le mi poimo te hma a presentation a pe a an phone chuak thar chu fakin screen a thalak hrang hrang an met chuak vela a thian pa Trevor alan na a hmu chia chu mak tak mai in thalak chu aron cheve tlat mai aluna aron chuak le a rang lutukin an thil en lai chu a met top ngal thil thleng wang chuan an pu berin a office a kova nik chu aladam thalawa nga in kar khat chung chol a pe ni ina a ho nu chuan nikan an chet sual ma loka juli thalak te kha laptop a en kuala aman motor khal lai thalak ngun taka a en lai chuan alu haron na le tatlat mai anom na room ron hing durin sana chu ale zongin avira chuta a thian tenen an chet sual ma loka an chuan na motora khan aron har chuak thut mai nik chuan motor khalin julin a fob le zawa nik maktilutuk chuan amu mangemo ati hial nunglama thu a thian te in fob lai chu julin an thla lak sak le a nik hian thil thlen dan tur a hriat lok to wangin juli hnena a seat belt threng wat turin atia a hren hnu chuan an motor ke aron puak le ta chia mai ahma ang bokin kong laia an ding le rana nik chuan a motor tinung hal watin truck khan aron suman lo chia chia kong sira thingkung a sudeu bur nik chu luna le nar thi chungin a chena hmuna aron har chuak lola an hoi kwal vel chuan a apartment chu alo dang lam to hle makti taka room a fan kwal lai chuan a hriat than devin aron kova an en nak chuan juli lo ni in a thipek ngei mai kha a ora alo dam le tamai chu oi har ati hle du tho taka fopin akwa vong vonga julin engthil nge thlengta tia anzo chuan mangchera thlak takin minti buayani tina changa juli chu kwa in a fop le vong juli chuan ka birthday lom turin kal toila hatia restaurant an thlen hnu chuan an chunga thil thlen dan zong khan nik chuan a hril veka julin mangchia nge yani chu alo ti sak Trevor le Amanda te an ron thleng hlola a thiam te dam taka an hmule chu nik alom kher mai hemi hnu hian nik ten office a meeting an neya day fan an company in investor tenen in rem siam na an nei sa vek to chu ti top ani thu soya he thila mo phur tu ber chu nik thian pa Trevor kha alo ni renga company tanga ban ani thu ha soi ngal nik ngai dan ni lo chu Dave nen thinrim takin anin hniala a thinrim chuan nik chu bang ve ngal turin ati hmia mai office bungruate a thiar chualai chuan Trevoran ama wanga bana ni ve ringot chu tha atilova Dave nena ngai dam dil turin ati ni nikan kandam chung hun railo te a hian midik lo tak enkol company hnuaya thokatum to lo tina chang nik chanchin an hriat chuan Julie alung oi vaklova anakai san bei sein New York a nik wang hian akal to lo bok nen alo hau dewa nikan tuna ri chuan dam thataka kan om hi apoi mo ber atia Julie hi chan le a hlawani Julin kan mahun kan don ve ngai lom dam chuak turin ei tur chen na le sum kan mamo vek tin a thin rim ema nik a chua san zui hemi hnu hian nikan fritza biara la chuaka akong khara intar kum masa a hlim taka Christmas an man holai chu a en renga thalak chu la thla in Dave kha alo lang ve nge Dave chu vice president atanga paithak nge yadua ahma lo ti to danin hunkal to a kirre thei ain bei seyani thalak chu ulsun tak hiana mel chara ron chele in thok le khata a thalak en laya chuan alo om le ta thut mai Christmas party ni in an hoi kwal vel hnu chuan Dave awa mutange ya heti lai hian an company a vice president alani lo ti hria nik chu an office a avalu druwa
lekha poimo hain dei fakai san theina tur file la chhuak thok lekha ta om na room chu aron danglam thuta an hoi kwal vel chuan an company building a vice president office a halo om rengmai dar thalanga ain ena a hnar lo thi in alu chu aron na le vaka dar thalang ke rop khopin atu khuma tawa chuata atuzui aron har chuat nu chuan room atanga chuakin Dave awa hmuwa Dave an za takin alo bia nikhian hunkal to a thil thleng te kha thlak danglamin an company a vice president alo ni to a thian pa Trevor a chanchin Dave a zot wata meeting poimo a chua thuin alo changa nik du thu sam chu a thleng dik chho tran ang hle mai a ho tur chu sport car man to takin alo muaka ho pa chuan Julie biakatum midangin an lo changa ron betu hna chuan Julie chanchin azot chiang hala ama pualin art gallery halo nei to Nick apartment awathlen nu chuan tunma a anei zo lo bungro changkang le man to tak tak alo om dula tlan kual velin nuam ati hle hemi nu hian investor tenen zuin ho pain meeting an neya nika thona company thopui an du thu lo soin an hlimtlang hle a ho nu chuan a thian pa Trevoran alo changa Trevor maya chuan kut thlak na nu ma alang tlat mai investor pakhat nen poisa chungchanga inti thiam lovin kut an lo thlaka nik chuan engkimati fel saktur thu atiamani Julie chanchin azota Trevoran inin then dai to kha tinge iwanga event thar ve hunrei tak chu a chanchin isoi to ngai lo kha tin alo zot leta nik chuan Julie nen anin kara enge thleng a shebok si lo angai a thalo hle hemi nu hian nikan anpu berbula Trevor a chanchin azot chianga anpu chuan company tana a tho hlok lo mai baka investor tam tak not chiau tu ni tin alo shil nik chuan a hun ola Julie biakala tum reng thawa ma se halo chang ngai reng lo zangkhat chu Trevor le investor tenen an meeting na tur muna Julie kha thala in alo ve a an mu chu nikana hai teu hle asam le in chaidan halo danglam vek to a dama a mu le thei chu lom viau ma se bial padang alo nei to ni hun rem chang mu ve le nikan Julie a besang wata kan pahni in kara hian engthil nge thleng kala mangai reng che sin atia Julin hun kal to soin omzia nei to lo tuna chuan malam panin ka hring nun ka mang ve to atia akal san zui hemi nu hian meeting chu an neya nikan investor hena chuan poisa pe in ka thian pa hi lo ti boi to su atia chu pa chuan ole ma se ani wang hian poisa tam tak ka chan to ni ti pa in Trevor chu dokan ke chuai khopin alu a tau tira a thizui ngal chuta nik chu da thave ngal turin a hote a shila a chua san nikan anman na chu talpi tin atlan chewata miswal havin an kap zuya Julie laulang thutin silai mu adong thlat mai bedroom a akwa luta phone a an pani thalak chu enin hunkal to a kirle thei ain bai se ani chuti lai chuan nunglama tangin an ron khong thlutopa nik chu ruma ron har chuakin mi pakhat hian alo veng rana tlan chhuak ngal mai atum aveng tu chuan lo dangin anin sual buai ngala chuta mi sual pa chu nataka norin stepa alum thla nik atlan chuak thei sham atu ka nik chuan achunga thil thleng le hunkal to a akir le dan zong kha anu Catherine a shil veka apa mu adu thu a soi chuak bok Catherine in apasal chu ama le ma ai ti hlum to thu soin kan chunga thil thleng tur te hi tuman kan thunun theilawa nangpon tumboi du to su doctor muwatang che atia nik chu halo ngoi reng engpon i se nikhian anu thu soi chu zom du lovin athil ti dik lo te siam that le thei ain bai se ani
hemi hnu hian Amanda hna Julie birthday ya an thian hawa an thalak kha dila Amanda in Trevor a tha em ka be thei mia lova ka ngai tua dewani tia halo zo chuan nikan ka tiama che Trevor chu ngai tua su a tha ti ka chiang ti na chang Nick ina a ho nu chuan an thalak khangun takina ena aluron hain abing deuh mup chuta an thian hawa camp trip an nei na khan hakir le ta ni anin mu fal nu chuan nikan Julie hna New York a photographer zirtura ti in hre tak chung chuan thenna bia thu a hlana a thil lo hmu lok to te tangin chu an tan thil thaber nia a hriat wangani Julie chuan a fa pai thu a lo la hril zuia thinrim le rilruna emin nika motor chuan a tlan chhuak zui a fa pai ti an hriat chuan nik chu Julie laka a in thiam lo le hnuhnuwa anom na bula chol ve te motor lak sakin a zui ngal ama an accident tang che khan Julie kha awa chet suala hlau ema reivak lova wa phain a zona awatlana nik chuan motor tiding ro khongai takin min ngai dam thayem then che hi ka du dana ni bik lo atilom loma Julie ril runa chu ading du bik lo chuti lai chuan nik tlan na saita motor haron tlan thuta lokoi zokin nik chu khama atlan liama athi pha ta kum khat nuwa chuan New York a Julie le afapa an lo langa note hi apa ming choin Nick Junior asange nge note chuan anu te thian ho thalak banga intar chu ain renga thalak chu arun chele ta dul mai